Zawng te le vahmim man lai hian zawng te le vahmim hian oma zawng te chuan pheng lawng a nei a atum hler hler thina zawng te pheng lawng chu vahmim chuan tum ve a chak em em a tum ve a dil thina nimah sela a tum tir ve phal ngai lova tum ve dan tur mol a ngei tawh thin ani nikhat chu zawng te kiangah va kala zawng te i pheng lawng chu ka lo tum haw ve nge a ti a zawng te chuan ka phal lo i ti chhe palang a ti tlat a vahmim chuan ka ti chhe lovang a ti pawh in zawng te chuan i ti chhe palang ka phal lo a ti tlat zel a vahmim chuan a tum ve chak em awangin zawng te chu thu sak dan tur a ngei tawh ta a zawng te i nun tui lo chawi rawt se tih kha a han ti a zawng te chuan in ti thei tak hian chawi zo tawh dim diam a ti a vahmim chuan tih dan tur dang a ngei tawh le ta a zawng te i nun thing lo phur rawt se a tih kha a han ti le a zawng te chuan phur zo tawh dim diam a lo ti le a vahmim chu a beidawng duh chuang lova zawng te i nun chaw lo chhum rawt se a tih kha an ti le a zawng te chuan thawveng takin chhum zo tawh dim diam a ti le a vahmim chu a in ngei tawh avang vang a a tawpa chuan zawng te i nun lo mu rawt se a tih kha a han ti le a chu vele zawng te chuan eni tak a ti a zawng te chu a mut a nghal a zawng te mut vele chuan vahmim chu zawng te bulah chuan a va kal hnai den den a zawng te pheng lawng chu a la thut a chu vele zawng te chuan a meiah a man a a mei chu a ṭil ta thawt a vahmim chuan zawng te pheng lawng chu a tlanpui ta dei a mei a nei ta lova pheng lawng chu a tum ve ta a nakinah chuan zawng te mei mipe hmim hmim a va ti a zawng te chuan sialriat in tlan ta che a lo ti a vahmim chuan sialriat a tlan na a nei lova sialriat a tlan ai chuan mei nei lovin ka awm na nge hmim hmim a ti a kal san ta a chuta tang chuan vahmim chuan mei a nei ta lova mei bulin a awm phah ta lawm a tawp ta.